weekend crime special hun kan lo thleng le tareng mai thir to zong zong ten zawain chi bai ve kule ton chuma kan ngai thak tur chu motman Setana Tirhkoh nge alien Zawk ti ani zanin chu twal thana lam ni lovin he khovela thil thleng dang dai tak te jinga mi ton thlenga in hnial na chok chuak tu chanchin pakhat ngai thlave thungang o kumsang ha zakwa somruk paruk ania West Virginia Ohio luibula chuan khot takte Point Pleasant ta oma heti lai hunvel hian mi sanga velan chek mek chawni nan soi kholian lo takani wang hian ami chengte anin she thalhom le in anin lungrual thukhat viawa mishing nuna an boilem lawa mani nun boy puin annung mop mopa khotlang poral muanga thil swal lian thamin huna changlo ti the hialani chuwang chuan ami chengte po an thla muang emema nun molte si in lim takin an cheng ho dial dial ni ti la kan soi swalom love ti chuan kumsang ka zakwa somruk paruk November thla lo thleng ta a classic rim anam veng veng to a Rogers Carberry chu an khwa tanga mun hla lo te a ain khal chhuaka kar chunga chuan anu puilin dai le a thian te pani Steve le Mary te mai ba ka an kezin loni te po an chuang ve nge nge a an kalna mun hi voi tam an kalna ni to wangin an hrichiang boka thamuang takin kar chunga chuan titia nui bok bokin an tlan zela McClintic Wildlife Management Area an thleng pheita a helai moni West Virginia a an mun hum hal pakhatani a indo puina pani na TNT factory an manruk thinna ni Point Pleasant committee point TNT mun tin an soi mai thin nge nge he mun hi ro sanani na rei to a manani to lo Point Pleasant khwa changa hnai te ni wangle mun biru takani wangin Point Pleasant khotlei rol te chuan swalti nan te len khothon nan te chance nei nan te poniang an mang tangkai ve na sa thin le a Roger le ami phur te po chuan in kom hlim turin phur takin chulai mun chun pana an tumna mun an thleng ta Roger chuan factory gate bula chuan car chu ti dinga motor tang chuan an chuak sap sapa an han zimar kwal vela Masia Roger chu chulai an thlena tang chuan au manuam lo riau mul tu enga mo nei tlat a chim de ur renga a chan tu ro mangla a hrichia box hi lo thil thalo thleng do nang hian a hritlata a kalpui te shat lo chuan au manuam lo tun ringot mai ani Masia thian te nen an ni mai ba ka boruak ti nuam lo tu ni hlo wangin engma soi chuak lem lo factory lu tum chuan an phei tham thama get an thlen chuan thil mak tak an hutlat get atang chuan factory chunga eng sen an hmua mak an titlang hle a he muni ro sanani kan ti to kha chuti ni si chuan eng sen chu khoimi nge ni ta ang ngoi ring chuan an thil mu chun thlir dau dau hloma eng thil nge niang ti chu an vaya ngai tuana chu ni nge yang chutia an thlir reng lai chuan aneng mu chu a chekwal ta sek maya makan ti le zwal ngun le zwalan thlir lai chuan chung eng te chuan an ma ni lam an ron pan hret hret tian heta a chu eng chu ron hnai tial tiala alang chiang tial tial boka ama eng sen de ve ve angan ngai kha chutia ron lan chian ta ka chuan mit mu sen room pani ni in alang tatlat an rap lu tuk chu chet na chang pon shelo chuai rap thak chu mit mu sen room putu taksa ni om tak shol eme mai chu an mu phata hen thil mu hi fit sari vela sang ni nan shia a chuan thalian pui ni om tak anei bok chu thil an han mu zet chu tlan chitura in shil chopan ngai lo rang takin karan luta Roger chuan khal le in adok chuak nga zok bok chutian han tlan chhuah ta ka chuan churam sarap thlak tak chuan a thazar pharin aron zui ngal bok Roger chuan a kar chu dar kar khata mel za achaka atlan tho soya mase chuti khopa akhal chak chung po chuan churam sa chuan aron phazel thoni na soi chutia khalpa dar thlanga tanga an en chuan lim thalian puile mit sen room chu awa muchin ti asoi bok until mu report to chuan Mason County Courthouse an panding hala churam sa chuan courthouse thleng chuan aron zuya
se motor an han ti din chia chuan zui lovin athok bo ta dai ni ome thabar le rak chel chulin court house chunga chuan an tlan lut rok roka zeblowa chuan tu man an oi sakan ring chia lo amulo tu tan chuan oi har sadon em boka rinang nge in a then chuan an lo oi lo tlat ma se maktak mai in chulai lo duty ve deputy millard halsti chuan an thu soile an thabar zia te han mu chuan thudik an soe ni ring tlat thung deputy millard chuan robot te ho hi an tet lai atanga asia ton ni a boina in nam noina ne ngai shelawa chu wangin hrichiang thokhata ai ngaya chu tianga thabar tak le hlau ti siat ngoi ngoya anon tlanut a han mu chuan do tan soilo ring ve top mai ni ti chuan robot te ho chu amal te te in asang chawin thon han zot ta a ma sen thil mu dan an soi chu ai nang vek tlat an mit menga tang chuan an hlau ngoi ngoi te lang theibok ti chuan roger chuan deputy chu ramsan mu na muna chuan a hruai ta a chu ramsa chu a om ngei ti fin fianan wazong ani tin ramsa po chu alo la om mial te po an ring bok ma se van doi thak takin chu ramsai mo asul no omang emo mu tur om tlat lo beidongin an let san tange nge a kholian lo ti taka robot te chunga thil thleng chu adar chak ngal he a atu ka chuan khopum chuan an hringal ti la kan soi swal om love khoti ti berating ngala chen khat lo soi war tok po an kat nuk mai chen khat chuan an oi lawa chen khat chu anin ro san sa a chen khate ro chuan om huna tangin an lo hlau ve em bok chen khatin an fa te leng lo tura vona nan lo mang boka ti chuan khomi chen khat chu intiam ruala tnt muna kal chuan tum ta a churam sa chu aron kirle takin tia mu ve anin be seine chuti rualin asul nu engamutal mu anin be sei wangani bok ma se ni po chu an hlo chamle ta hlau mai ma se chu mun naya om ram samak sak tak an buai puiti pola shevelem lo mi pakhat chuan chu thil chu atong ve ta tlat chumi zan chuan nula valai tak pakhat marcela benet chu achiante tnt bul naya cheng te tlo turina kala ti chuan marcela chu ho turina in bua seya kota kar hun na chu pana marcela hian afa pompa nge nge aim pombora wang chuan akar chabi chu remle rem lovin adappa rokroka chutia dappa chuan han hoi kwala abul lokaram salian le rol tak thanei meng sen room hi awa muta a le tang chuan akang del del bok marcela chuan athil mu chu hlaulu tuka afanu no sen chu athlau top atlu thaina del zui ni na in soi a hlaulu tuk chu chet po che theilovin a umang ang chuan amu khong top maya chuti chung chuan chu mit sen rem room chuan aron thlir char char ni na soi thoduwa kalsan podu ma se a hlaulu tuk chu chison tur point tha nei thei mai lawa aum nga yang chuan a reng ringot chuti lai hun chung tluka hun kalmuan ala shiat lo tho soi bok ma se nuwa chuan zoi zoi in ataksa chuan nga yo tana ataksa po chi theile tanta chutia che theinu chuan ranglu tukin afanu chu poma achanti na chuan bakleng in atan lut ta ni achanti he na chuan lo wanga tongpo tong mumal hlei theilo chuan mumal lo takin a thil mu chu soya ani chuan tukvera tang chuan anhan enwata ma se engma lo to lo marcela chu lo thon em awang chuan achanti chuan police bia in an chanu thil ton chu an report ta ni chutian report lai chuan an bathara chuan thil ridup mai an chita a anin mel ngal thap mai chuta rang takin engthil chiange ti chian tumin pon chun han hoi kwal vela chuta an tukver ma chia chuan tukver tang chuan mit sen rem room taksa thim huk mai hian in chung choron bi ta ni chu an van lau te rengem chutiang thil rap thak tak mai an mu chuan in chunga omte chuan lau thabarin bi rung na toran zong ta swaw swawa police ten lo ngak pa buka ma se police te an lo then meu chuan chu thil chi bai tak chu mutur lovin alo in thiar film le man to ni chu thu andar le ta ka phei chuan churam sachi bai tak chan chin chuan chu khwa chu alwa khat ne hle a ti dang aling thei meu lo mit sen ru mania tha nein athok thei boka chu wang chuan a minga motmen ti in an wa ta a thleng moza chung chu khwa chu motmen wang chuan an ral chit pha le a
November kumsang zakwa somruk paruk le December kumsang zakwa somruk pasari chung hian mi za chuang lain hemot men hi an mu thon ronin report hialani henga mutu chen khathi chuan mi in dot soi angan ngai an hlau thu le mi a angan ngai an hlau wanga soi lok lo ni thon soi nge nge ahun lai ngai to hi chuan awom viau mai mi a anga ngai kha thil za thak le shom ber ani in amwal pho thak em boka ti chuan police te chuan lemziak thiam ruain mita mutu nya in chalten a mel mangle a pian zia ni oman soi chu anhan duang chuak chinta a mita mutu te soidan chuan shol tak vut buak rong kai mishing pian zia pulek lek thalian pui ne ani a fit nga changa fit sari vela sang ani a tha hi fit som vela se ani bok alu pian zia hi amakhle a oma in ngat ve top ang bok chen khat chuan lu nei lo anga soin a om chung zona chuan mitsin lian pui pahni a om to pangin an soibok mit lian pui sen de chiang ral me nei tho chu mutu nya in chalte chuan an soi vek bokani mita mutu ten an mu lai hian heram sa hi a thlok emo a thlo lai emo ani choka a thlok chuak tur mu ho chuan a thlo chhuah main a thla hi azar phar nge ya ma se sawa te anglo takin heram sa hi chuan a thla hi azab ve mi alo thung nin an soi ala mu ve lo te chuan sawamak sak tak anga pu thluk sakan tuma ma se sawani lo thu soin an tang na hle ruba te mu zan khan awum ti kan soi to kha ram hnuai ngo cha tak kara po khan ne so takin a thlok kwal theya chen khat point helicopter ang main vanlam panin abir chho theya borwa ka minute relo te chung a thlok dir theini nan soibok chen khat chuan kang hlai chi khat amit borvel sen room angan ngai saka muvelo tan chuan oi har saviau ponima na mase mita mutu te hi atam Zawk sanghaman tuemo sapel chine mon ni a chuwang chuan churam sa chu sawa ne na ngai pol chi ani theilo ti nan tang ko ve tla thung November ni kumsang ka zakwa somruk paruk motmen and mershat mani somvela chuan udro ti mingpu mi pakhat chu mineral wells West Virginia lampanin ain khal hoa chutia tlan lai chuan engthil engemoni hian akal na tur chu aron block thut mai a motor han ti din donin motore mo headlight engemo amu box hilawa mase chu thil chuan a hel kwala a ayamuang te te in akal thung a thin poti rim hle nge nge a topa phei chuan ding lo theilo wina siam ta hiala ti chuan a dinga a kara tang chuan a chuak ta a mase thil mu chuan a thong hle karo zong alo ni lo bom lian pui mai hi ni na sia a UFO tinen ate khin deu bok ti chuan chu bom atang chuan pian ji shrol tak pu enge ni po a shat lo chu aron chuaka ama chu ron panta a pian zia chuan mishing ang hle ni na soi churam samak tak mai chuan ama chu biak po tum ni na sia a ma se thoma chu a haulo chuti chung chuan aril ru in chat ton theina mangin engmo soi tum ni na hritlat thung athil ton lai mek chu amu mang ni ringin udro chu anin sik vel china ma se si na chuan na tlat amu mang ni lo ti na ti chuan aum na bo ma chuan let le in reilo te a ariwaya abo chop chil chu ni ngal mai ti chuan a ho a athil mu te chuan soya ma se tu man an oi saklo na samai mi a an ngai pha ta hial zoka ti chuan a hnu loka kan soi to ang khan motmen khami tam takin an han mule ta a chutiang alo ni tak sia chuan motmen an mu hun lai vel hian UFO an mu tho report alu tak no lawang chuan udro thil mu nen khan inzom nan nei thei mai ngem nge pakhat an ni Zawk ti chu zo na om thei alo ni ta he motmen nyan ngai hi alien ani thei mai ngem tiaring te an kat ta nok maya Point Pleasant panna kong pakhat Ohio State le West Virginia te do zom tu thirmanga siam le ani a hele hi mi tam takin nakal nan le hon nan an zo na sa thei hle a kong lun lai ber ani bok kumsa zakwa sumruk pasari December ni som panga khan bandoi thak takin hele hi achim hlau maya mi somli paruk lai nun nan chan pha nge nge a he bandoi na thlen tlai hian police station a chuan ram sa shrol tak mitsin lian pui nei chu thirleya chuan moni thu chu report an dong tanwal mai he motmen nya an chal hi hele chian na amo phurtu he ani thei mai angem chu tiang ani ta ka chuan mi tam tak chuan hele do achiat na hi motmen ani an ring ta thupa
ama khan mutmen chu voi tam tak mu alo ni to chin a pian zia le a che zia ra pom hle ti lo kha chu mishing tina zonga a soitura la lo ma se he tianga le chim chung changa mutmen ti nia thu thangta chuan mi puya ti thlabar ta hle a chuti lai chuan thin khat chuan mutmen chuan le chu a chim don ti sha in mi pui hne na warning pek tumin ain lar ni theyangem ti ngai to nan lo nei thung mishing tina zonga ala ngai lo wangin chu thil chu ni thei ni ve tho mai kumarala mutmen chu chu khwa ni lo khovel mun sang sanga mutu nia in chal an kat tanuk mai le a mutu nia in chal ti soidan chu ainang tlang pui bok paranormal lam chui tu le ram sadang lam chui mi te chuan he mutmen hi alien ani an ring tabera kumsang zkwa somsri panga le khabu pakhat the mutmen prophecies ti bu John Kirazia chuan point pleasant khwa mutmen muchen khat chuan mahuna thleng tur an mu thei pha ni nei ziaka khale chim tur kha mumanga lo mulok te anom ni in aziak bok chu mai ba ka an mumangai mo an ngai to na emo thil chi sang sang thenglok tur an mu in an shia ni ome chen kha chuan mutmen an mu lai hian UFO mutelin an soya chen khatin adum veka in thuamin an mani chu bia in an thil mu te chu soi chuak mo shat belan tum chuan an chungai mo an chung ko chungai mo thil thalo tak a thlen tur tho shilin awawa chu wang chuan an hlo wangin kumtam tak chung chu engma an soi chuak lo ni in anin soibok voini thleng hian mi chen khat chuan mutmen hi kanjinga in thupala cheng reng angin an ngaya pakhat mai ni lovin ram sang sanga anin phum ro ni in an langai chewni ioyemo oilowemo mitam tak heram sarap thak tak hi thon thu mai ni lovin atak nge ni tia changam tam tak an oma ioi ve zong ni em comment lama lo sei vela ti ro